khu lụ chậu nó làm bằng này hay dấu khua nó sạc khan này lò đủ thế nó om về pon lò tổ đã point om thâu mà sẽ tiền mi dấu khua hàn hủ hiên nên lung lên thác về chi na cần pi lệ pu te sul nu hàn hủ te hiên hết tiếng hết trăng thar tan cần hủ tổ ngay lo khopui ngã phê chung cần hủ ngay lo ni hình te hi ni tan waiting set ngom don lo siam boka so Amazon tain zol bu kha an siam thina engamo ruam hanan nei le do ning nan zol bu kha om thina alo dang lam de to ni hi zo khu an siam ani khi damak hian Lianchhiari lunglen tlang chu ma khi dilamak hian ke chho ani helai hian Lianchhiari puan ta na an ti thina kum sang ni som ni le kum sang hi pasaria han khobung hi ke ni khozol din thar branch ten kan tlo to advance ke 3p in ta chuin kan kal to kan tle ro lai ni chu kan tlang ba lai hi kan siar lo khang kan siar them dung tlang in sang sari lal fanu mel tha Lianchhiari puan ta na an ti te hin ming den zika dung tlang bransin chaklam pang a hian thlir chawila khi Lianchhiari puan ta na an la hum hal tlat chu ni hei an mu thiam lung do te po ala oma khi mi lung pani in tung khi puan ta na aban ani han hoi kol chinila an mu thiam ang suma hun te nuam khop mai thel nuam veka hei hi ni puan ta na ban chu alai te khu khu ta khon an kham theya puan ta na kha tiang chuan ni a thel nuam thaboka a fai thaboka nuam khop mai huna dai dak mai ole tin Lianchhiari lunglen tlang chuan thleng chho hei gate vel ania so ta so lai son khi ti lai te khian ania mun hi nuam em ani tlo duin om ve pon mo hei hian thing te hi au patong atang heng te hi chu thing upal tuk to an lu chinang lunglen tlang a tak te hian han om vel don ni khi mi te khian ni khi lại hiền câu dễ lắng en dễ lắng lại chủ thèn anh ấy tha là lúc kia tiền anh mua ngót thằng anh sao mà pay test khu làm khu hồi là bắt chút test khu làm khu hồi là lại ta han thua shooting kan nei le lo khani chu amoi don sin helam lo hoi thot ro oti khan ai khal oti khan amoi sin na lu ting chu Lianchhiari lunglen tlang lung do lung a tak khi lang bok sia kal phei zel ko thlang lam po sang lu tuk sang lu tuk an wam hle mai halam pang kho bung kal chun han tho lo kha ui oma Lianchhiari lunglen tlang hi a lunglen a tlang a thut na lai tak kha khi lai tak mai khi ni tha kan na leng te chi khian anal lu tuk tha hi ka la fo ve tot la hian ma se an ti le vel ani kha
an zir chiang lok don mon le o kham te hi kalu hi hai deuh thina khu en ro an nuai khu apuya sin o video en mai ang hian lawam huna chuna sang lutuk sang takani khu lama khuna chas te kha zu thlir thin ni Lianchhiari khan mo lung do hi en hrim hrim ang khung khu lung kha ni a nuai lung in phan dana hian sa ti hian son o tila hian thut na boka hi akal chona than hei bel tun do mai voin chu tu man local chi a lo dewa ke mani chi kan lang ani hi ti son hei Mizoram thlang Mizoram tlang nu tlang sang tak tak te so lang phei lu mai amoi sin hi Lianchhiari lunglen tlang dung tlang ani o chho zelang alung len a tak tak king kan chho chin don ni ka wa thu vel don tin ka chho hei hnuai chu khu en ula khu ni den lutuk kalu hi hai deuh thina sang thil thawak wak sang deuh dei ka ngam chi lo dewa hei ming te pon ziak tlar thut to mai ziak fe don mon chu o ma se ziak lo mai ang cement hian hei cement hian an char deuh to a chiang tin hlau deuh nge lo ke bal tha hok meng ti te po lo omani dim te po ngai ni hi ka thu ve nga mangem o tarang hian a tho tha khop mai heu mai heu mai hei hi o a thang ku chu parachute pon voi do ni la a kang lang theng a thal tuk a den em mai ka le don bol hloi ka hule zeu thina bol hlo tam khop maya amoi lo deuh khop ani tunang lai chon faina kan ur to hei owenga ani halunga leng khop mai khi owenga ni so dengan pan hin khobung so kan pan don ni so tlama son an lakal don hei Lianchhiari Lianchhiari te kan ti Lianchhiari lunglen na a thut na mun tak kha nia voin soi Lianchhiari lunglen tlang train shooting khan nei theya long khop me viewer ten subscriber ten huna min ti lo mai theya amar chu kan sin pa ka han vlog ania an thiam fak lo amar chu han ti lo top phakan ui ve siatien kan han ti ve ani anu masin o hil Lianchhiari lunglen tlang hei alon pong dinglam paron pong tak ki awa thut na lung tak kha ne ti khon khu mi thlang lama khon a chas le kha thlir deuh zel mai ni a romantic khop mai chu o hatiang wa mu ve le the pathian min siam te hi alom om khop mai a kan mizo pi le pu te su nu kan han mu le thei te hi pathian mal som na ni a kan da mang nge kan thiang ti hi kan hrelowa kan hu in ni te zan ate kan mu a kan chuan tu ziang kan lo tho le mai zela hu in ni a po ting chun hun kan han mang theya pathian mal som na kan donga hin kan han mu ve le thei ram a pathian ni chu alo tha ni tro anuam khop mai voin chu hian khobung lam pang panin kan kal le to don ani